Clear tu te chubele vekule horatun truma chuan kumsa hi som pariatan ti chua Revenger ti chu kan clear ho vele dorani. Filmin tranna chuan Indian Ocean na clear car pakhat alo langa. Chulai hmuna chuan misual hlaom tak tak te chu thon lu an ni train. Chu misual te chu dam chu tang tura sarkarina atan tir te chu harnia. Chu clear car atanga chuale chu sarkar chu na phalsak to ngailo. Chu clear car chu ram sang ram som pani zet mai chuan misual te thon lu naran manga. Indonesia point Julai chuan mi tak te chun thon lu ve thin ani. Mechi pakhat le anu chu misual tam tak hian man tumin an lo meka. Clearol te chu anu mali chuan hum matuma. Afanu jin dan chuan mali chuan a thei to pa chu ve ani. Mali po chu nu theo neu lo tak mai ania. Amero chu an mani tu te chuan an tam ne ema wangin mali chuan ti thei anei lo. Ti chuan an nu fa chuan misual te chuan an man thei ta nei. Chutia mali tenu fa misual tenan mandon lai tak mai chuan zelta pakhat chulai munaron thleng thar chu haron langve hlol maya. Chupa ming chu kim ni in police officer lo ni to trinin Interpol agent apo alo thok to trinani. Ada pendatang baru. Kim chu chu clear kara han ron tan tir chan po engdang ni lavin misual ho tu pa ber chung ko chu an chung ko na that mang phiar maya ti ju sarkar chun chu ta chu na ron thon lu ta mali le jin te chan chu turin kim chuan a thei to goron chua akut po mang mi lavin mali tenu fa lo shroi bo tum tu te chu haron ne ta vek mai ni. Very cool. Chu misual te chu a ne zo vek nuwa chuan kim chuan pakhat chu ha do pa khoya nge an ho tu pa kun chu om tina zot. Chu misual ho chuan an ho tu pa kun chu han zui tlat maya. An ni tan chuan chu pa chung chang soi ai chuan thi chu a thlanom zok hial train. Kun chu misual ho tu pa berania. Tuna chuan chu clear car chu ha thunun mek. Kun chuan chu clear car a chuan ro relin. An nuemi te chu a ti du da le train. Misual te ne zo nuwa chuan jin chuan kim chu alo phel mol mola. Kim chuan jin nena chuan an na lama shroi ve turin angena. Malika ni ko hrelo mawangin kim chuan a putangoi ngoi mai. Nakina chuan jin chuan a shroi na lama chuan kal zelin. Mitam tang mai kuna lakatranga biruk tum te chu han lo trau maya. Chu mi te chuan kun chu an lau ema wangin chulaya chuan an birua. An zinga chuan an ho tu pa ber bau po chu vea. Bau chuan kimaron lut ve ta hlol mai chu adu lo hlea. Jin chu hawa. Bau chuan kim chu chuak se aduni. Masek chuan anu ne na kiman achan chu dan te chu ha soya. Chumin nuwa chuan bau chuan jin chu din hun la oma ain din tira wang chu na hau she mai. Jin chu afim khur lo wangin amma le anu tan chuan din hun la om taka ain siamani si. Bau chuan jin chu fim khur tura halo chalai chuan kim chuan bau nena chuan khoya nge kun chu om tina zot tammi mai. Kim chuan kun chu wa beya wa ne adu alone. Chu thuwa hria chuan bau chuan mak ati le ha chan po kun chu clear kara chuan mitil te thei ber mai le misual nun rong ber mai ani si. Anun ron en ma wang chuan a lar po lar hlea. Mase kim le kun in kara chuan engemaw in mung rua om.
kun chuan kim anu pui fanau te hatha saka chuwang chuan kim chuan pu balaga duani bao chuan moliron tho chu huna ithil hria du te chu ashil theyang che tin ashil ta kim chu angoi reng amairo chu achung rila chuan na ruk tak apai pon ani ti hriat maya nakin dewa chuan bao chu kimabula chuan aron kal bao chuan kim chu haron wawa kun chu vak mulo turin ati achan po kun chu atne don chung lo ti a hriat wangani atu jing khu alo war tak nuwa chuan jininu bali po chu haron har chu veta chutianu ron har taka chuan jin chuan anu chu pan phea athil ti sula wanga anuin atorna sajia hriat chuan thu pha choimol mol mai jin chu ache chula wangin anu chuan aron umzuya kuna naute chuan han lo sei sa hrep mai khaloni kim chom lo sila chu an thinge yang chutian ti lai chuan mali chuan kim chu haron huta amuru rol chuan kim chu ra thum chuan awatin ta mi mai kim chu a mai police officer ani to thin kan ti kha mali le apasalte chu clear kara thon lu tu chu kim chu nia khatia kha clear kara an thon lu lai khan kim chuan mali chu arai purani ti a hresilo chuti lai chun mali chuan jin chu paya apasal ne chuan chu clear kara chuan thon lu ani ta ne anni nu pa chu misuan nun rong tak mai an ni ve boka mitam tak alo tha to train chu clear kara chuan jin chu ha piang ta dik tak chuan thunoi tu ten mali kha arai ani ti chu hria sela chu clear kara chuan an thon lut bik hau lowang kima chunga chuan athinarim viau tak na in mali chuan kim chu kuna biru na chu hril atumta engtin in tilo chuan ain thathen tange ngeya annuwa chuan kim chu tlangkang on nalama hian aron kal chulama chuan kun chu om ti hriat wangani annuwa chuan jin chu haron kalvea ma se thanga chuan ok lau mai chuta jin chuan kim chu haron awa tlangkang on nalam chu apan nakong olsam ahria ti hriain ama chan chu turin kim chu ngen ti chuan pani chuan an kal ta zela jin chuan an chan chin te chu kiman hena chuan a hril ta ne jini pa chuan hun engma chen chu clear kara chuan rowa railway kun ang mai chuan minun rong tang mai le tul that tu ani ve tho ma se pa chuan adin mun chu siam re madua mi tha tak ni ve adu to ne chudi lai chuan kun chu haron lang ve a ani chu thunei na cha ka tui hala ni si ti chuan jini pa chu kun chuan a thata a thunei na chu a chu sak ta ne chung thuan soi pa chuan jin le kim te chu han kal zela chutian kal nalama chuan an thian te liam na tak tura lo let phung mai chun wa mu 왜 지나가야 동네 부하들이 있어서. 아저씨! 아저씨! 잠깐만! 아저씨! chung mi te chu kuna naw te chuan an lo sei sa lo nia chung ho an boi pui lai chuan kim chuan naw telem lo tlareng mai chu muin chu naw telem chu afanu naw telem ni hian a hretlat mai chu wang chuan afanu te khosak dan te chu hangai tu le ta angai tu na chen lai chuan jin chu kuna naw te chuan an ron la bo dai mai kim po chu ron har chu hlolin jin te an la bo na ni om taka hriat lam chu haron pana nakina chuan building hlui hlon to hi ron mu chu building chunga chuan mi tang yaw zatan oma chu ho chu kuna naw te chuan an lo hreng betlat mai lo ni chuta kuna naw te nen chuan a in sual ta chung tang lo vek tu te chu kim chuan a that ta vek mai俺たちとくれよchu building ami te hatha vek to nuwa chuan building danga chuan vakalin chuta chuan kuna naw te chu tam takan lo lawma kim chuan chu ho chu hlau mi lo ina pan phea a be phele ta mi mai
akal gong alo oma piang mai chu aton tlang phei mi maya a minglem chu han phu doni la chuan ton ko papa te pokan ti ve theyang chu building a chu san hnuwa chuan building pathum na chu no vakal ya chulai hmuna chuan jin chu han lo hreng betalo ni chulai chuan ku na merin zual tam takan lo om ve boka ti chu nei chual buile ta chu building a jini lo hreng betu te chu dimna tel hau lovin kim chuan athar le ta mi mai Sweet. Come, little one. Do not be afraid. Right here. chumin nuwa chuan kim chuan jin chu an biru na lama chuan arang theyang beralet turin natia jin chuan review masela man mo theyang beran chulai mun chu chu san ta le kim chuan chu tia kal liam a thlir lai chuan an hnung lama a mel ma pakhat chu haron tho chu trem mai ma se hun taka chu mali chu ron thleng ta ani chun chu pa chu ron kap lum ta le anu a chun baule naute ho po chun ron kala ani ho chun jin chun ron zong ma se jin chu alo kal liam to reng bok si kudroka let le mai tu du lovin chulaya zeltang ho chu han ni ho chuan an chan chu ta vek mai ne chu tian chat la lai chu kuna naute zinga pakhat chuan alo thlir renga aru kin alo bi thla kher mai ti chun rang theyang berin kuna om na lama chu na ron kala thil thleng zong zong chu haron report ta an ho tu ten hena chuan mi pakhat chak tak mai alo kala chu pa chuan ama chawin chung lai vela kuna naute om te chu haron that vek mai ti ashila chu pa chu na mi le sa zong zong tha ba ka ama chu ron zong ti kun hena chu na shila kun po chuan a hun liam to te chu ha chu ve ha rum mai a mai kun chuan kimanu pi fanau te chu a that vek to kan ti kha chu thil chu kun chuan a chu ve le ne chu mai ba ka kim chuan kuna chu khat te chu ha lo that ve boka chu tiang ni wang chuan kun chuan kimalaka chuan phubalak ve tum ti chuan naute zinga amirin ber chu kima chu vachui turin natita arang theyang beraman turin na cha chuti mek lai chuan jin chu kuna thalkap mi te chuan alo hual meka thalkap tu me che pakhat chuan a thalfang chu jin lama chuan a han thlo pheita ma se hun taka kim churon langin kim chuan jin chu haron potloka mun him lama chuan da theita le ti chuan kim chuan jin chu mun him lama chuan a hruaya atlan chiat puita thalkap mi te poin an zui ve boka Jin. chu tian in vel na lama chuan thalfang pakhat a mora tur om chuan kiman hnung jang chu haron fu pal hlau mai
chu ti lai tak chuan mali kha aron lang ve le boka mali chuan chung thal kap tu te chu aron be let ve ta ni ti chuan mali chuan chung thal kap tu te chu amal te naron thak ta hau ngau maya afanu le kim te chu ron muin kim chu thala turo mawang khan ni khorheloin alo mek afanu chu hliam tur loin na muwangin mali chu lom hle maya chuti line kim mero ni khorheloin om thung chuta mali chuan kim hnunga hliama te chuan tur thana chu a han noi nok noka kimanu na chu chan tumin a bei ve na sa hle reivalo a chuan baule a thian te ho po chuan anom na chun ron thleng ve a atira chuan bau chuan kim chu chuta hnu chia mai chu du a chan po kuna naw te chu aron thleng le trap to in nan ria ani chuan an lo be let ngam si lo ni mase jin chuan bau hena chuan kim chu kalsan lo turin angena an omna lama chuan hruai hram turin angen jin thu soi chuan bau chu ne ta ti chuan bau le naw te chuan kim chu an omna lama chuan an hruai ve ta ni chutian chuan lama chuan an kalna chu kuna naw te chuan an hriat an hlo wangin bau chuan kuna naw te chu a thian ten chuan lo ti khot lai an tuma chuti kara chuan kim le midang te chu an chuak thei don ani 내려가다가 우리 걸리면 다 죽어. 부탁이에요. 제가 잘못했어요. 내가 잘못했어. 이 아저씨 살리면 안 돼? 빨리. 이 짭새 새끼 때문에 우리 다 죽을 셈이야. 레오파드. 몸 조심해. ti chuan bau le a thian te chu lai mun atang chuan an tlan chia kun le naw te chu an in zui tir soitong in chu thlir ka rom te chu ram sang sang atanga local ni in an tong po an hriat po tam lo hle a bau a thian pakhat chu Indonesia atanga local ania English emo Korean emo a thiam ho lo ain biak po le thelo vain an buya chu ti te vel na lama chuan bau chu tha chu nok pal hlau mai a thian pa chu tlan chia in thiar filhim tura ati chuan a thian pa chuan a thu soyom zia chu hresilo a thian pa chuan tlan cheta mai lo chuan ani churon puya tuma bawa pui tum na lama chuan a thian pa po chu tha chuan ok ve ta ni chuti mek lai chuan an biru na hmuna chuan kim chu han lo thlen to a chuta chuan damdoi lam thiam te po anom ve chu ho chuan kim chu nen kol ta ni chumi zan chuan baw le thian pa chu kuna naw te chuan aron mu chu ta an ho tu pa chu jera go ani Jeragal chuan bawan hena chuan a thian pa chu han thatanga ani ero chu an kol riang tia soya chulai hmuna tang chuan baw chu han chua zalen ta baw chu man mo theyang beren an biru na lama chu naron kala mase Jeragal le naw te chuan baw chu aron zui ru reng mai lo ni ti chian Jeragal le naw te ho chu an biru na hmuna chuan ron kalin khoyang e kim chu an da ti ron zota Jeragal chuan baw naw te ho hena chuan kim chu a thine mo adamine mo andu vat ti asoya tu manan chan tak silawa chuan Jeragal chuan a naw te ho chu chung ho chu that vek turin thu petane chiri rai chuan kim chu ni khor kheloin a lawma ataksa turlut wang khan ala chak lo hle in be na chu hala chu renga bawa naw te ho chuan Jeragal sa naw te ho chu an ne lo hle ni aron be tu te chuan an be zo ka te chu an ne so ta hle maya atam zo chu an that to 너희들한테 죽을 시간 없어. 제발. 죽을래 이 개씨.
There's a reason to care. Kill me. Chu Tien Boy level chuan Jin chuan Jeragas chu lau holo chu na lo be let ve a mase Jin tan chuan chu pa chu achak ma ni mali po chuan Jeragas chu at nei lo hle a annu fa chuan nom chen na na mang thei don tamai Jeragas an mali aron soi sak ve lai chuan bau chuan lo tur thei lovin bau chuan Jeragas chuan be let atuma mase Jeragas chuan bau chu halo soi sa rep mai ti chuan bau chu ji tenu fatan chuan anun na ron hlan ta ni an be sena zong abota mo ti vele chuan kim churon har chuk veta ani chuan chakna churon nei thar lai in misul ta churon ma chon ta Jeragas ale naute ho ne zo nuwa chuan kim chu kun mutur chuan aron kallaya chuta kunen chuan ain fair fight le ta boka nakina chuan kun po chu athat le ta ne kun chuan kima nupi fanaute athang bokin kim po chuan kuna chung te chu alo that ve tho boka chuwang chuan phuba an pani chun lak ve ngai ni chumi ti tur chuan ani pani chu hanin be ngai tlat ain be zo nuwa chuan Jin chuan kim chu vau kama chun alo nga ka
Kim point kun chu a tha to mi owangin churi la lungoi na le lim na ruk tak anei to anu pui fanau te phuba lak to mi owang chu na lim veng veng mai nei atop na anu pui fanau te nen an thalak chu ena ti chun movie chu lo top ta nei thlir tu te hatop thlelo thlir zo vain kaloma lo dam lo hriselula film dan in mule thui kan tum do nia